rồi người mình ở phần bài phần cái này đó thì khả năng rất là rồi tuần hết khả năng cần lên để là nấu công việc của nó chỉ có rõ nên cái mình rất có cần xuôi tu từ các họ mua cả cái quan này còn về kinh về lại sắp đây giờ là MHCP branch đây rồi người mình xuôi tu đây mình thành quy tu ra mình xong hết cần lâu mấy cần phù ra tu cái nào rồi người mình xuôi tu để cho sự linh hoạt na office bureau te kal kim vek tur ti in na takin thu kan chua tu ma tlai lo tur ti in angen pon kan in ngel lo kan in hriat tir deuh pop pop a chu ti ro chuan kan financial secretary la arzo din pui chung kolom aro kholna nei in aron terem chang thelaba kan assistant secretary uthang moi zuala ko fran kumbul set na pan nei me ka tu theng dian ro na rel mo pa pin school lama chuwa ba ka chuan kan ron kal kim thelaba aron kal ten MHCP branch te chi bai kan buk chewani kumdang a join way me ta som kan ni nai lova kan sei ta kan khan kan phura NGO wa kan tho pui ni china kan foi tu na sei ta kan khan kan mi hen ngai ber ten hetia na min han ti ve ta ti kan phura ahun ma in kan thleng ka kan pholo to kan ti tama ma do man le ti kan tia chu a chan ta chu khotla kan tho ho na la thani ti kha kan fiat la tan kan sei blang ve hrim ni sela thu sei tu ra thar pa lo kan ni la ba in than kai foi tu ra som kan ya ron tel ve chat kan nia chu ti ro chuan in bo sei la hun nei lo ta chon rai to sei hi ola hanin bo sei ve lo chon toi te pa ti thia hanin bo sei lo chon rai sei rai te hi ola chu ti ro la kan sei du pakhat chu sai phai MHCP hi kan khotlang kai nong tu te tun ma trăng le zarin thena kai min kai nong tu te ni ti kan la fereng thina wai me te kan la thei tu lo chuwa wai me te engmo ti wanga kan lo chau su la ya min kai chuak tu te chu zanena kan nu kal khom te in ni ti kan ferenga in chung le kholai min kai chuak tu ma ni ke kan tin chuak ngam lo lai le tu te ne kan ni ti po kan hriat lo lai ya nang ni hi wai me hruai tu te in ni nang ni hi kan tu le ke te in ni ti ya kan min min ko ti kha zanen hian kan la thei kan lo chuwa kan chuak tak sit chuwa kan ma kal MHCP ni ti kan la thei ngai ni lo ni ti zanen na member kal khom te min hriat sakula kan du mai chumi tan chuan zanena MHCP member lo ta song te i thane ma ta ki kumin kum sang he som hi pali hruai tu kan han thang chuak kana hruai tu kan thang chuak te le member te poi kan hruai tu kan ma kal tu kan thang chuak te emo kan chuma ro re tu kan thang chuak te an dik lo na la le fel lo na la ya po khak nam tu member te kan ni ti kan ni hruai lo chuan kan hruai tu te ni lo ma kan da thei ni ti kan hruai ta poi mo le ni hruai tu kan han thanga kan hruai tu thang chuak te hi in chunga kopui nei te mo kopui nei lo te mo chen pui mo pon lo ni thei ngai kan chuma ro rel tu le emo kan dik lo na min kok tu kan thang chuak ten ni don la ba kan khotla min kai hruai tu le sai phai MHCP kai nong tu kan thang chuak kan thang chuak ten ni don na am still like chuan khotla a that thei na ko ngam tu member te kan ni je kan in hriat lo chuan kan thang sual am ti lo ma hruai tu lo ni tu te point min than te singa hian an chuma ro re tu kan ne lo na tho thom no kan member ten pel ni ti hria thanem ngai ta ka ku mi tu sang ni som ni pali hruai tu tan kan thang sual tu ten sai phai khotlang moi na ti zo tu ra chẳng vô kan member ten pel ni ti hria in emo kan member ten kan ma kal tu kan khotla min kai mong tu ra kan than chho ten ni ti hria thanem ngai ta ka sai phai khotlang ta na thoklang theu turin kan in so min kan in ne MHCP bu re mo se kan lo ma